Awle, tlirtu zawng zawng te ka lo lawm leh vek cheu a. David-a thihna chungchangah hianin Airfield Branch yma te hian an thu chhuah hianin thil dik tawk lo awm tlat mai a, a chhan chu kan han chhiar ang a. Ngun tak leh chik taka ngaihtuah chuanin he thil hi a dik thei lo a ni. Tum reng vanga tual thihna a ni thei tlat a ni. David-a kha vuak hlum an tum hrim hrim a nih hmel, tha taka inpuangin thil bo pawh hmuh chhuah a ni an ti a. An hmuh chhuah hnuah a sual em mai, i vaw hlum law lawng u an ti a nih hmel. Airfield veng yma te thuchhuah bik helai an rin bel hi ngun taka ngaihtuah chian chuanin tha taka inpuangin Pastor quarter ah a lut a, pawisa pawh an lak ngei thu an sawi ta a ni. An lak ngei thu an sawi a, tichuanin an vaw lui a nih hmel a. An inpuan tawh hnuah pawh an vuak leh kha chu tum reng vanga that tum hrim hrim te pawh an nih hmel a ni. Hei nen tai la, an inpuanna video pawh kawl that a ni. An inpuan hnuah an pawisa ruk an dahna an sawi angin enfiah nghal zel a nia, hmuh chhuah a ni an ti a. Hei pawisa pawh hmuh chhuah a nih thu an sawi a. Pawisa an ruk a nih thu an sawi hnu leh pawisa an hmuh chhuah thu an sawi tel bawk a. Chumi hnua an vuak a nih chuanin tum reng avanga vuak hlum tum hrim hrim an nih hmel a ni. Hemi chungchangah hian Pu Hreta Chhangte ukil pawhin thuchhuah rawn siam ve a, a insum thei mawlh lo a ni, ukil meuh pawh. Yma Airfield Branch thuchhuah hi. Mawl tlak hlein ka hria. Mawl taka an thil tihsual mipui hmaa official taka an rawn puanna a ni ringawt alawm le. Mizoram mipuite hian David-a te thian dunin Pastor sum an ruk leh ruk loh Thief case lam aiin Kumpuan duty in ti hoin David-a te thian dun in lo sawp piai va tui ta vel lutuk a, David-a'n nunna hlu tak a chan phah ta kha kan thupui ber zawk leh khatia lo sawi sa over hle tute kha kan dem hle che zawk a ni tih lam biah tho case a ni kan buaipui luai luai he. David-a te thian dun khan pawisa an lo ru ve tawh thin emaw, drugs addict an ni emaw, khami tum khan tu pawisa pawh pastor pawisa ni kher lo pawh cheng khat emaw, cheng nawi za pawh lo ru mah se, kum puan duty te khan chuti fak ko a, thinlung leh tih tak meuh a, diriam leh rap hrual nasa a, nunna hial pawh chan phah vuak theihna right and responsibilities kha. Dan hnuaia inneih loh laia inche over ta hret kha, che over hret kan lo ti tlang mai zawk a ni. Tih tawh loh ni se tiin kan lo tlang au sup sup a ni ber mai. In thu chhuah para thumna phei hi chuan David-a te thian dun in lo hmuh sih zia leh diriam zia in rawn inpuang ta thung daih a. Tute nge maw in nih bik le lo sawi tu te hi le chuti em a felfai chu in ni bik dawn em ni? Kan han inphen darh ve leh thung dawn em ni zawk? In lo cho ru viau zawk em ni? Dan anga mi rinhlelh te chu FIR hmanga inbialtu police station hnena pek fel maiin David-a kha khatia an a tuar zo lo va, unconscious thleng in nghah chhuah thu in han tarlang leh ta nghal a, chu chu thiamthu sawina ang zia zangin in la ngai zui em a ni. I intimual pho ching kuang leh zual mai mai a ni. Zia teh u, hmasawn theih dan zawk te lo sawi ho teh u khai, chu chu a Mizo Kristian em zawk ang. Tin inti teh chawk a, kum pawn member ni ve lo, khawthlang hruaitu ni ve ngai lo, Mizo Kristian te hian he kan Mizoram leh hnam damna, hriselna leh ruihhlo dona kawngah hian kan tang nep bik lo a nia. Mahni phak tawkin kan ram leh hnam kan hmangaih ve vek tih hi i pawm tlang ang aw. Hmangaih nasa zual bik bik anga inlantir tum vel hi a tribal kuh thlak leh zual. Eng pawh ni se, David-a in lo sawp hlumna case lungrun thlak tak hian kan ram leh hnam hi dan ang taka dikna kalpui nasat leh zual phah hlauh nan kan hman chuan David-a thihna hi malsawmna a ni thei mial mahna tein a tuarpuitute kan inhnem ve thung mai zawk a ni. Tin, kan tlawm ngai a, intitlawm ngai fal duty khawtlang rorelna venhimna lama Duty kan nih pawhin fimkhur taka Mizo anga inhmangaih leh inkher tawnna nen kan inzilhauh melh melh chho zel tura ngai zawk ta ila. Em em a tih chin erawh thleng tawh lo hram se, miin i chunga an tih duh angin mi chungah pawh ti ve rawh tih a nih kha. Tunah David-a case hi Mizoram Police in khunkhan takin dan ang takin an kalpui mek a. Rinhlelh te charge sheet felna huan danin a pek ni 60 em pawh a la zo lo va. Police investigation puih theih zawng ni lova mahni ngaihdan buluk tak tak lo au chhuahpui ve chiam chiam hi i insum ve det tawh ang u. A man lap lo tlat. Pathianin a hmangaih zual bik a vawh bik ho te kan hmeithai chhungkaw ho phei chu Mizo Kristian tak pawhin i dim leh zual zawk ang u khai. Mizo zingah tumah han indiriam a, han inhmusit ve luk lak tur kan awm loh hi Mizoram leh hnamin hrisel takin hma kan sawn zel dawn, tiin Pu Hriata Chhangte Ukil hian thuchhuah rawn siam ve a ni. Mipui ngaihchan te. Pakhatna, a inpuanna video a inpuang ngei em? An nei tak tak em? Witness video hi court pawh a thlen ngei beisei ang. Pahnihna, pawisa hmu chhuak si lova rawttu an nih hi tunge confirm dan mit atangin Echoes chauh a ni. A ru ngei anga ngaiin an hming an sign ngam hi a mak. Hei pawh court ah chuan an tana pawi thei a ni. A lo ruk si loh chuan pathumna he veng VDP te hian mirthei leh hausa te eng ang takin nge an thliar hran? Thi khawp hial a hetiang misual anga puh chunga thunei anga an inngai a, thuchhuah an la nei ngam hi mak tak a ni. Palina ruihhlo hi tuman an support lo vang, ruk ruk ngat phei chu. Mahse, Isu khel lian ber hi nuna lak lai tak hi a ni. Mipuiin ngaidam thei angem? Court in entin tak rel ang maw? Tiin pakhat hian a rawn post ve bawk a. A rawn post danah hianin ngaihtuahna fim tak hmang a. Point te te a rawn pe thlap thlap a nih hmel a ni. Pastor leh VDP hmai bal phihfai tumna vanga hetia dawt tel sia mipui hriatah news ah an puang hial hi mak ka ti. Tikhan VDP leh Pastor te kha thiam changin hremna an hmu dawn lo tihna em ni? David-a chungchangah news ah an puan kha kei chuan ka ring lo. Pastor leh VDP hmai bal phihfai tumna angah ka ngai. Thiam thusawi thei lo. Mithi tawh khin chu a awl an lo tih kha a dik hle mai maw? Tiin pakhat hian a rawn sawi ve bawk a ni. An chhungte khan pawisa an la kawl angah an ngai tlat a, vuak hlumah Davida chhungte hi an vo a ang ta ber he thu chhuah atang hian tiin pakhat hian a rawn sawi ve bawk a. A inpuang an ti a, video pawh a awm si chuan pawisa pawh an hmuh si te chuan ngati nge an vuak hlum kher? Hei tak hi zawhna lian tak a ni reng a ni, a chhan chu vuak hlum an tum hrim hrim a nih hmel a ni. A chhan chu Uaime te hianin an veng chhunga mi hnawksak an tih kha a ni tlat a, hei vang tak hianin David-a pawh hianin a nunna hi a chan phah a nih hmel a ni. Ka ngaihdan chuan Tuirial Airfield veng Uaime hruaitute hian an thuchhuah hi sul leh daih se, an intih mualpho thui nasat hma hian kan insawifiahna kha A lem lutuk em mai a, keini pawhin kan insawifiahna kha kan awi bik lo va, kan sut le ti se la. Mizoram mipui min ngaimawh lutuk na ngaihdam rawn dil nghal bawk se a tha ang, an mawl hlawm em mai tiin pakhat hian a rawn sawi ve bawk a ni. Mihringte mit hmuhah insawifiah tum tal hi bansan a tha. Insawifiah tum eng ang mah se mihring mit hmuhah pawh mi vuak hlum tawp mai chu thiam in chang thei lo. Nunna siamtu engkim ti thei mit hmuhah phei phei chuan hremna nasa ngawt ang. Eng ang pawn insawifiah tum mah se, mipui rilru an la peng lo vang. Tualthat an ni miau a, nunna hi mihringin a pek theih loh, siamtu chauhin a pek theih a ni sia. A mak hle mai, pawisa bo an hmuh tawh hnuah pawh an la hreng reng mai a. Vuak belh tuar bawk an chet dan hi a rova takzet a ni. Mirthei chhungkua ni lo se chu a thi hauh lo vang le. Hetiang em em a, Kristian ram intir ram kan nia, nunrawng tak maia chetna awm ta mai hi chu a rapthlak zawk a ni. Tualthattute hi danin dik takin rorel se la, an phu tawk hremna hmu ngei se a van tha em? tiin pakhat hian a rawn sawi a. Engkim hriat hnuah vuak hlum a nih ber chu a vatute hian hrem an phu hrim hrim a ni ber. Nawi sing sawm pawh ru se an hmu emaw hmu lo emaw a vatute hian hrem an phu tho tho. An vuak hma zawng a thi lo. Inhlawh thei khawpa chak la la nei. An vuak vel hi a thi. Khawi unconscious mah a ni lovang. An vaw unconscious tih a hriat reng alawm. Tuna chin atang chuan pawl eng pawh ni se mi vuak hrat reng reng te hi pawl kan din ang a, kan vaw ve zel tawh ang. Pawl thilah kan inhmang ve nasa hmangaihna nen tiin pakhat hian a rawn sawi ve bawk a ni. Pawisa an dan an sawi khan an hmu lo zel a ni lawm mi? Chuvanga vawhlum ta kha an nia. An inpuan a, a dahna an sawi pawn tinge vuak hlum a nih si? Thubelh chian dawl lo thu fahrah lutuk hi post lo mai teh u, tenawm hlawm lutuk tiin pakhat hian a rawn sawi ve bawk a ni. Khi thuziak khi copy paste re-edit a nih hmel. Airfield yma PR original ah kha chuan pawisa kha hmuh chhuah a ni lo a ni tiin a inziak. Re-edit na ah chuan hmuh chhuah a ni tiin a inziak thung. YouTube channel hrang hranga thuziak an chhiar dan a inang lo nual mai. An pawisa dahna apianga an en khan an hmu zo lo thinrimin an vaw hlum a ni lawm mi? A tlai khaw hnuah an dan an sawiah chuan tunge lo va dah leh ta sia? La anga an insawi zan khan an zawngin an dap nasa viau sia, an hmu zo lo thinrim khan nasa leh zualin kut an tlak hlum thak a ni lawm mi? A tawpah a chhungte ve ve an mawhpuh ringawt a nih kha. An chhungten an pek loh thu an lo sawi ve ve leh si kha a nia. Lemchang chu an va nih hmel ta ve tiin pakhat hian a rawn sawi ve bawk a ni. A inpuang a, kan hmu chhuak an ti bawk si, tinge an vuak hlum, vuak hlum hrim hrim an tum tihna ami? Enge awmzia? Khawnge a inpuanna chu? Airfield ho chu insawi fihlim an tumna lamah an insawi awk dawn avang ve. Veng ṭhing tak chu an ni ve dawn a nih hi. Man tur list la man hmeih pawh an awm nual ka ring tiin pakhat hian a rawn sawi ve bawk a ni. Awle, khati chin zawng kha ni rih phawt teh se, i ngaihdan te comment section lamah i rawn sawi ve dawn nia.